Hranghmingliana kum 50 kum 55 mi a ni a, Sialhawk khua a awm a ni a, ani hian a chak zia a rawn show dawn a ni. Chuanin contestant number 164 Hranghmingliana kum 55 Sialhawk i lo ko ila ani hianin a chak zia a rawn pho lang dawn a ni. Assistant ten hian rawn pui a, a rod hi in pe sa em? Sut thum anin ka hria tun a ni. Zah mawi tih? Sut thum. Sut thum a nia, ka bu in puahchah nasa em hemi ti tur hianin? Puahchah bawk chu ni mai ang chu, puahchah vak lem lo. A chak zia rawn pho lang dawn a nia, kha dawt kha sut thum vel a ni a. Chu i lo en ang u, i lo thlir ang u le. Helaia road pakhat zawk hi tlem in a lian leh deuh hlek a, a hma aiin hei hi sut engzah nge? Hei suh sut li. Hei suh li a ni a, in sak nan an hman thin size pangai a niin ka hria a, tunah a rawn ti leh dawn a ni. En a va hahthlak ve kha chu ka lo hah lo hah la dawn tih ka hria a, thil tih ve mai mai chi pawh a ni lo. Please don't try this at home kan ti nang a, please try to do this at home tih tur zawk a ni. In theih chuan i chak zir rawn pho i chak zir rawn pho lang chiang hlein ka hria. Hemi hma hianin hetiang competition vel amaw show vel amaw eng emaw i chak zia pho lanna hi i nei tawh ngai ang? Hman deuh khanin tlem ka pho lang tawh a. Aw, khawiah nge nei che chu? Sialhawkah. Sialhawkah, aw. Tunah chuan Hei Pu Hrang Hmingliana ka bulah hian a ding a, registration number 164 a ni a, Sialhawk khua atanga lo kal a ni a. Ani hi Pachak han tih mai pawh hian a sawi fiahin ka ring lo va, zanah hian enge a tih tur min han hriat tir phawt mai sela, hei hi hei hi chem te a nih loh chuan tih chah mai mai theih loh tluk a ngaih a ni. Hei hi parachute hrui an tih chu a ni a, a chat deuh lai deuh a awm lo a, a chat deuh lo lai deuh a awm mak deuh mai. Hei hi chat deuh lo lai deuh hlir a ni. Hei hi a thar a ni a, umm a thar a ni ka chiang a. Hetiang hian eng anga Ransa chak pawh thlung mah la a tal chhuak lo ang. Chutiang khawpa hrui tha chu a ni. Chu chu Zainah hian Pu Hrangpuia hian palchah tum dawn mauh mai a. Tin, Zainah hian i thil thlir te hi camera trick pakhat mah a awm lo a. A nih leh Pu Hrangpui hemi zawh hian eng nge tih lei tum? Thleng te saw han zial te kan tum deuh a. E, thleng i zial ang. I vaihlo zial ang hian i zial mai dawn maw? Chhang zial hi aw a ni mai chu. A khai ngawi ta inhlat deuh teng a. Ka duh miah lo nia. Min zial thut mai ang tih te kha hlauhawm viau a. Tichuanin Pu Hrangpuia hi a kum ngaihtuah chuan pa upa lam tawh a ni a, kum 55 lai a ni tawh a. Amaherawhchu a chakna te hi. a la turu hle mai a, ih tunlaiah chuan a ni ang a, a kum ang kum, a chak ang a chak hi hmuh tur an vang viau ang, han zawng chiah mah rawh, ih i wardrobe han hawng la i hmu ngem? Hmu lo ang. I khum hnuai han phiat teh i hmu em? Hmu miah lo ang. In dawhkan hnuai te cushion hnuai zawng zawng keu mah la i hmu lo ang. Amah chu zainah hian a ni kan hmu thei hi kan van nei dawn hle mai. Tichuan han buatsaih ta ula tah khan. Hei hi thil tak tak a ni zainah hian hei hi hetah hian dawt a awm lo kan chiang kan hre chiang khawp mai. Parachute hrui thar Pu Hrangpuia hian a rawn pal chak hmawk mai a ni. Hetah hian a turu zia hi kan hre mai, a ngal hrim hrim hi chak nge ni, amah hrim hrim a chak tih te pawh ngaihtuahna a awm ta sela. Tichuan Pu Hrangpui khaw maw i i ke kha han hlim teh khaw ngaiin. Aw tikhan enge ni Umm helai hi chu tlem chuan a vun chhiat chu pilh deuh chu ang a hei hi nai tiang. Hmasa na lo e. A hmasa pu si laklawh si kha hru ta maw? Umm umm. Pu laklawh lo se chu a pilh lo ang. A nih tak chu. Kha kha chu khawvelah ka vawi khat hmuhna a ni. Noa tui let hnuah kei chuan ka vawi khat hmuhna a ni a, a ropui hle mai. Tichuan a ni leh tunah hian tih leh tur enge inbuatsaih i nei em? Umm. Pan leh ta chhe chhe mai ti lampang hi. Polythene hei hi buaina thleng a ti mai ang tih leh tawk. Aw thleng hi aluminium thleng kan tih ang chi a ni a, hei hi yma tena an neih fur ang hi a ni a, inneihna te pawh kan hire thin ang hi a ni a, he thleng hi Tikhan kan hmu theiin ka ring a. Umm. Hei hi plastic thleng a ni lova, siam danglam pawh a ni lova, aluminium thleng pangngai dik tak a ni. Tichuan Pu Hrangpuia hian engtiang takin nge he thleng hi a rawn ruahman dawn kan hre lo a, a kutah kan dang a, a inpeih hun hunah a duh ang tawkin a ti ang. Ka la tih ngai lo nia. Marawh chu TV an tih ka hmu a, i khawvel pachak ho in. Chuan vawi khat mah ka ti lo a ni mai a, ka la thar rawn lei ve tawp mai a. Chuanin zain hian theih ka han tum ang a, ka thei lo te pawh an thei a, ka la tih tlat lo a, tih ka ni chhin. Nachina aluminium thleng chawdawh nana hman atana i lo it em em a kha. Enteh mah, cigarette lian pui angin zu han tel thei a. A harsa i ti em ka pu? Har lo ve hetiang chu rin aiin har lo. Hrim a, i helai TV a I khawvel chak ho ti mai ang. Heng hian ti ka hmu a ka ti ve a ni. A ni le, i kut kha kham em? Ka kham lo ve, a hran hran in ti sia, a ngai ti awn in ti sia kan dap chawk kual ve mai. Woo! Khawngaihin Pu Hrangpuia hmingin kut i beng teh ang. Aw. Ah, hei chu kei a ramhuai thil tih te pawh ang deuh reuh a, tiang ang thleng pangngai tun lawk a ka thlauh ka thlauh kha i rawn ti te ta vek mai a. Hei hi a va rap thlak eng pawh ni sela eng nge ni tunah hian tih leh inbuatsaih? E ti i a hahthlak ve deuh tawh a ti mai ang. I ka chawl tawh rih mai ang a, hei hi a duh tawk na hmang a ni nang. A nih chuanin zawh duh che ka nei a, hei Sialhawk pa i ni a, Sialhawk pa ho tih tih hi ka hre zauh zauh mai a, khawngaihin microphone. I Pu Hrangpuia chuan sial pawh hi a elh thlu mai an ti a, hei hi zaninah hian thlirtu mi tam tak an awm a. Tah chuanin sial a elh thlu mai nia mawle an tih hi tak tak a ni em? Aw ni e, i mahse sial a nia. Kan tal dawn electric bulb ah kan thlung sia a tal chhiat kan hlau a, i man bet ang ka ti a, i kan tuai thlu mai ni. E hiau! Sial a tuai thlu kuti beng teh ang khawngaihin! Huhu! Mizoram sorkar hian sial tuai thluk day hi i pual hian nei ta sela chawl ila a va ropui dawn em? Pawh ni sela ni le. Enge ni motor ah hianin khawnvar tui han hlan chungchang kha min han hrilh teh. A hlan chungchang tih ah khawnvar tui barrel khat hi truck ah hi chuan ka hlang ve zeuh zeuh a. Aw barrel khat khawnvar tui a chhung a awm kha i theh kai mai a. A khat hi aw. Khing laia i dealer khawnvar tui maw khing laia zawrh tur hi Khawzawl ami te kan va la a, chung chu leia awm hi ka hlang ve zeuh zeuh. Ka pu i pawi ka sawi nih chuan mi ngaidam ang che. Zanah hian khawngaih takin kei leh ka chhungte i pawi kan sawi nih chuan mi ngaidam hram ang che. A nih leh damdawiin quarter kha i sa ve a tum khat kha a ban khan phun dik loh deuh a, tah chuan engtin nge in tih cement ban ding a kha. I in chikaw ban a nia, fit sawm lai khan phun lawr zuah a, kan lo phun te si kha vuak chhiat anga hi ka ui si a maw? Chuvang chuanin ka ti a, a mawng kha ka ti khanin a bul kan lai zau ta, fit thum sawm phe ngai a, chuanin a mawng kan lai rual a, chuanin tihianin char tin kha tia ka kar tawk tur an ka dah a. Chuanin midang kha pali mak an nih kha le, a tu tu lo hawlh ding ru a ti a, thingpa kha an lo hawlh a. Chuan ka pawm phei a, chutah chuan ka dul deuh phuai i a pilh phung mai. Cement ban in phun tawh sa kha tin i phawi tihna a mi? Aw, phawi ti la, kan lai chu kan lai to phei maw, phur kha kan lai zau phei a, hri thung ka sawn phei a. Ka pu kan chhungkaw ni pawi nih chuan i pawi kan sawi nih chuan min sawn phei suh. Hmangaih takin hei hei tihna mai mai a ni lo a. A nih leh tichuanin tun round hi lo pal tlang ta la, i thiam thilah hian eng nge tih lei tum? A, Pathian talent min pek hi min pe teuh mai a, a lawm pawh ka lawm a. Ka tih leh tum hi chu hei gas bur a tak awm, gas cylinder bur hi a tak awm a khat hi ka rawn tar vel ang. Ka taksa ka tar engzat ka tar ang chu ka hre lo a maw? Ka tar zah tur chu ka hre lo. Engzat bawr vel nge tum hrim hrim? Ka hmuh chuan paruk ai tlem lo chu niang. Wow! Judge te han be buai teu kei chu ka inrawlh lo ang. I hei zainah hianin hei gas bur ruk hi kan tia marawh chu kan han tar vel taksa han leng mang lo deuh a dar rem dan kha awm zo lo deuh a. I tah chuanin bur ruk kha chu a har deuh mai thei a, a tar tarna lam har daih lo dawn lo vang khan. Tin hei hi rit te kan la dawn a, kutan kheh kan tum ve chin anga chuan chu chu ka rawn tih theih tur ang chu a ni e. Gas bur ruak te kha lo ni em? A khat. A khat e. Tichuan le, 164 kan nei leh ta a. 164 chu Pu Hranghmingliana number a ni. Pu Hranghmingliana lo chhuak sela. Sialhawk khua pachak kan tih kum 55 zet a ni tawh a. Tichung hian gas cylinder a khat awm paruk vel chu hma zanah khan a rawn kalpui miah miah mai a. Tin, uaime thleng kan tih mai, aluminium thleng kha meizial ang maiin a rawn zial thei a ni. Zanah hian enge min entir dawn kan hre lo va, saw thleng te in rawn keng ta a, chuan aw a rawn thun dawn a ni. Tichuan aw aw a t-shirt ngai bawk a rawn ha leh ta a, Baraka Films Chaltlang tena an sponsor tih chiang viau mai a. Umm. Pu Hrangpuia hi kan chhungte an ni. An sawi nawn hle nge. Kan chhungte an ni a. Ahh eng thil pawh ti ila min haw dawn lo a ni nen hi chuan ih kan inkawm ngaih a naute tak tak kan nia. Chuvang chuanin a huat thusawi keh chuan ka hlau miah lo a. A huat thusawi hi a theih loh hrim hrim a ni ka tan chuan. Umm buhfai in rawn dah miah miah mai a. Hei hi in rawn dah leh dawn em? Aw, eng nge ni rawn dah leh tur an neih i lo nghak phawt teh ang. An la nei em? Wow! Han dah rawh se, an dah duh piang han dah sela. Haw, an la rawn chawi lut ta buhfai. Huh! Minute nga chhungin a ei zawh vek chu ka ring lo va. Umm, i rawn chawi chiah chiah mai ni. Ru a, a tawk tawh a ngai ang. Kha bag eng emaw zat a nia a, veng khat retailer tan phei chuan ni thum sem vel a nia. Pu Hrangpui eng nge zainah hian i tih tum min han hrilh teh. A, hei thleng hi pahnih ka rawn keng ve tawp mai a. Chu chu khan zia leh chu kan tum ang a, chuan hei buhfai bag hi ih bawp tha lam chak ti mai ang talent bawp tha lam talent kha lantir kan duh deuh a, lehlam lehlam a han phuar a, bag thum han pui lam kalpui te kan tum deuh hlek a, chu chu kan tum chu a ni. Ka tum a ni ti ho. A va nep ang reng ve. Ka tih fo thin kha rawn ti ve dawn a nia. A ni leh, khami a thleng zial a kha engtin nge a pahnih khan i thlawp anga i zial dawn nge ni a hran a hran pa ve ve in. A kan tum deuh a, hei helai kan buaipui na khan chemte chhip hi ka kut hi ka vih tlat mai a nisin khan ka thei ta nge maw? Kan ti chhin phawt anga ka thei lo pawn mai thei a, ka kut anga ta deuh hlek a maw? Umm a kut hi hei bannet in an tuam mek a, engpawh ni sela Hei hi a hmain i lo tum chhin tawh em? I ti chhin tawh em in lamah? Tum chhin lo a, kan khawih hi chuan ka zuam hrim hrim han ti mai ang. Han ti chhin dawn ka ui deuh ang reng bawk si a, a ti a chhe dawn si a maw? Chuvang ka ti ta thei lo. In pe thui lo ang. Aw kha kha hei hi aluminium thleng a ni a, uaime thleng. Aw, uaime thleng tak tak kha a ni a, hei hi chawdawh nana kan hman thin kha a ni. Hei hi kan thlak chhin anga a chiang viau vang a, lo en theuh ula. Umm. Hei hi Pu Hrangpuia hianin ka zial dawn e ti mai a, kan intih der loh ah chuan ngai phawt ta ila. Eng pawh ni sela i hun i tan thei e. Ka ti mai tia. Pu deuh ka tang chho thei vak lo deuh a, a thawi thei lo deuh a ni. A ni kha. Aw a phelh leh ta. Hei tak hi a ropui na a ni, a phelh leh mek a hi. thler A pawt thler miah miah mai. Pu Hrangpuia khan kan chawina thleng kha a pawt thler miah miah mai a. Pu Hrangpuia talent i hmu thei kha i va van nei em? Aw a khaih a. Aah. Ka sawi fiah thiam dan berah chuan Woo! Hum! A ti sap sap teu. Aw a thil suih phelh tur pawn mi pahnihin a hain an seh nauh nauh mai a. Pu Hrangpuia 164 a ni a, a registration number chu. Umm. In thil hmuh kha camera trick pakhat mah a awm lo a, live a in hmuh kha tak tak a ni. Mihring a ni a ni kha. Tichuan buhfai kha tiang khan a put chu sawi loh keia hnuh ringawt pawh kha aa tam tak tan chuan thil na mai chu ni lo a ni. A hnuh mai bakah khanin a rawn pu a. Pali lai mai tiang khan a taksa rawn thiat kual a, ke-ah pahnih han hnuh kha chu a inhmusitna deuhah te pawh ngaih thei maw ka tia a, chutiang lamah chuan kan kan ngai lo vang a, bag khat pawh a chhungkuaina kan buaipui tham a nih lai khan ani chuanin bag riat vel kha Tikhan a rawn ti mai a nia, Pu Hrangpuia, Pu Hrangpuia hi nia pa chak tak a ni ve tho mai a, a ni le Pu Hrangpui engtin nge ni hei thil ka lo hriat danin Sialhawkah khanin tum khat kha sanghal in awk ni khan ka hria, chu chu a tal vak vak mai a nghal chang i pawm hle hle an tia han sawi fiah teh. Nge kha kha kan rawn va kan um awk a mi thang a chuanin a ngul kha tuar bawk si lo a chuanin a uiawm tawh ang reng bawk sia a rawn tlan thlam a rawn ti tum a kha A tuang hi ka lo man a, ka tuang ka a tuang ka man kha ka man bet a, a zan te ka kuah a, a hma lamah kha tin a hma lamah hawi a leng a leng ve mai. Sanghal chu a va zak awm ve ka lai dinhmunah tak kha chuan sanghal kha a zak a zahthlak viau ang sanghal tan chuan maw mihringin a han pawm tak leuh leuh mai chu a ni le. I vawk lawt dan chungchang hi min han hrilh teh. I vawk lawt lai kha ka lo hre thawi a. Sawmriat pakua niin ka hria, ka hre sual pawn mai thei a. I vawk lian lian sial hawk bik a rawn phur tha ve a, vawk 14 a nia. Chung chu a te a te ho kha 24 a nia, hnih ruk, hnih sarih, a then chu hnih kua te kha a nia. Chulai zar kawt kawnah chuan ka lawt a keimahin. A ber bawk hi nal sia. Chuanin traffic duty khan lo hnawt lo hnawt a meh. Chuma chu ka ti zel a, amah pawh mi en ve ta reng tho a. Mi rawn tihpui lo chauh ve mai a. Tha tak chuan ka lawt ve zo mai. I theh kai zung zung mai tihna a ni maw? A tih sil awlh kha hlauhawm sia maw? Dim a ngai bawk sia, rit ve ang reng bawk sia. Chu chu ka tih dan a ni. A ni le, thil pakhat chauh kan zawt leh cheng a, hei hi contestant dang te tan khan advantage, disadvantage awm lem lo a, a chanchin hi ka lo hre nual a. Sialiel thluk khan engtin nge ni elh thlu thei nia inhriat lai tak min hrilh thei ang. A ka inhre chuang lo, thlu thei ka nih pawh ka inhre chuang lo. Mass i sial a nia, se chal a nia. Chuanin electric ban ah kan thlung a, a ban kha a kawrawng tawh a, a tui a kawrawng dan maw? Kha kha kawrawng tawh se tal thluk kan hlau se tih sual khan. Chuanin i man bet ang u ka ti a, tiang an tiang leh an ti a. Ka han thuai pawm a tlu ve tawp mai. A i lo ti ve thei zel a, tha e. Ngaw rawh lawk ka pu, cement ban i sawn kha khawngaih in han sawi leh lawk teh. Kha kha khi Sialhawk damdawi in ti mai la aw, khi khi a quarter pakhat hi ka sa ve a, chuan kan lo phun zim deuh kha lo nia, chuanin kan phun zim deuh kha Kan chhungtluan tawh fit kua nia liang kha a mahse a phun thukna kha la awm thla maw? Tichuanin khami kan han ti kha a JE kha lo kal a endik tu kha a zim lutuk a ti. Vuak chhiat kha chuan a cement nena rawra balu ka ngaihtuah khan ka ui tawh bawk sia. Ka lai fai ta tin a mawng kha chuan kan lai fai a tihianin ka tan chhan tur kha char tin vel kan dawh ta. Chuanin ka chhawr te ti mai ang. Kha ka pali an nia, a tlu tur ho veng ru ka ti a, ka thawlh tir a, chung a pawm ve vak mai, sawn ve mai bawk a, ka duh leh phuai fuk mai ni. Pu Hrangpuia, a talent chu kan hmuh bakah khan kan han sawi khanin a tam tak chu in awih lo pawh a ni maithei a, marawh chu thenkhat hi chuan mit ngei kan hmuh te a ni a, helai kan sawi duh a. Tin, i thleng phelh leh lai kha Nia, i han ti leh chhin la ka tih lai tak i rawn tih kha a nia. A chhan chu round hmasa khan thleng a rawn zial a, ka hawn a, chuan kan thenawm pachak te kha han phelh teuh ka tia, dawhkan hnuaiah an tlawh ngar ngar a tian an phelh thei lo a, a a ni pawn a phelh thei lo ang, a zial chu awlsam ang, a phelh hi chu harsa ang an tia. I lo harsat mang der si lo a, an zak viau ang a. A phelh thei mai si a ni ka chuan a phelh mai ni loin a pawt thler vel a ni. Inhmusitna pawh ngai lo sela a thei a ni a. Pu Hrangpuia hian a kawng te hi dim a ngai ve tawh a, kan lo upa tawh sia, zaninah chuan bike pahnih ka rawn ak vel mai mai dawn a ni a ti a, bike pahnih hi rawn ak vel mai mai dawn a. Pu Hrangpui, i hming hi tu phuah nge min hrilh thei em? Ka pu, ka nu pa. A, a rilru chak ang reng ka tia, i, i talent leh i hming hi a inhmeh ka tia kei chu. Hrang hming lian a in e, Pu Hrangpuia tiin kan han ko ta che a, koh dan a ni ta a. Entir nan, i talent hi turu si a, Pu Partea te han ti ta ila, a inhmeh i ni hri em? A, ka hming a ni tlat a inhmeh mai dawn lo. Aw, Pu Hrangpuia'n bike a lo ak ang han tih ai chuanin Pu Partea'n bike a ak ang tih chu A inngaih dan dan ni rawh se. Pawh ni sela kei chu Pu Hrangpuia han tih kha a talent nen hian a hming hi a inhmeh em em in ka hria. Zanah hian hei bike hi engtiang taka han tih ngei tum min hrilh thei em? A, a pahnih hian hin han cher khawm dawn a kha ka tum ve tawp mai ni. A pahnih hian cher khawm anga ak mai dawn a ni Pu Hrangpuia hian. Aw tunah han inbuatsaih ta ula. Khawchhak Sialhawk atanga rawn chhuak a ni a, fa pathum a nei a. Chuan 55 lai ni tawh mah sela, a talent hi 40 leh kum 20 bawr vel inla pa em em mai hian kan pha em tih kha lo inzawt teh ang. Aw ti hian Hrangpuia chu sawi loh a buaipuitu hrim hrim te pawh hi kan khan dawn em ni? Pawla kan hria, Mizorama inchei champion heng te hian Pu Hrangpuia hian buaipui lauh lauh a ni a. Hian bike hi ah theih turin an han sawngbawl vel a. Bike hi amah a rawn tlan thleng a ni a, amah liau liau a rawn tlan thleng. A tak lo chu a nung thei em? A chassis te engine te hi an thlawn vek a niang a zang deuhin an ti niang a tih lo awm chuan. Comment kan rawn dan thang thangah chuan chakna damdawi hmang a ni lo maw te an tia, amah kan han zawt a enge ni chakna damdawi te ti mai mai a, a hriat pawh kher lo a ni. Tichuan aw tun hunah hian hmanzanah khan buhfai bag li a pu a, chuan bag leh a ke a thun kha a kalpui miah miah thei a. Chuan zanah hian hei bike hi aah ani hian in sakna atangin ka tla a, ka kawng ah ka nak luh pahnih i tliak tawh a, chuvang chuan ka indim deuh a, final te a ni sia bike pahnih chu ka rawn ak mai mai ang a ti a, ka rawn ak mai mai dawn a ni. Aw Pu Hrangpuia a inbuatsaih mek a. Sawi tak ang khan a hming hi Hrang Hmingliana a ni a, a hming hrim hrim pawh hi hlauhawm tham te pawh a ni maithei. Tunah Pu Hrangpuia'n bike a kang tih chu a pui viau a, a hming hi Partea ni sela, Pu Partea'n bike a kang han ti la chu. Aw rawh aw an ti nia tih dawn aw kang vaw vaw ta mai a, mahse an la vuan a. A nau te ho hian aw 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 pu Sam hi lian an bike a ani aw kang vaw vaw mai bike pahnih aw le a tawk teh a tawk teh ngawi tu ngawi tu a kha kha chu a la mai lo ani aw kha hliam a bike pahnih a kang thei kha. Mizo zingah hian ka hmuh vawi khatna a ni a, piang piang van nei ka inti hle mai Pu Hrangpuia bike ak ka hmuh hi. Umm tichuan aw pawh ni sela bike kha a lem te pawh a ni thei a, TV atangin a chiang lo a. Tin, aw. Aw. Hei hi a light awm thei a light, a light, a light. Aw, aw. Tikhan bike tak tak an rawn hman ngei a nih zia chu lang chiang awm e, nung hlat hlat mai. Kha kha fiah kha ngai ve hrim hrim a ni. Pu Hrangpuia a ni a, bike aktu kha. Tichuan bike kha kan han a thlun kan phelh zawh chuan thlang lamah hian dah leh phawt ta ila. Tuna in tlan chhuah mai chuanin kan buai rum rum dawn a, thlang lamah hian dah leh ta ila. Aw, Pu Hrangpuia hian thil dang min entir tur a la nei a. Pu Hrangpuia nge tih leh tum? A rawt hi ti chhin te an ti a, rawt hei sut engzah sut nga sut ruk sut sarih nge an pawk hre lo. Chu chu. Dawn chhin thei zawk an ti a. Ehe. A hmain i la ti lo ni maw? Ti lem la. A bung rawn chhar chawp mai mai. Rawt bung rawn chhar chawp a, hei hi sut nga sut sarih vel biakin sak nan an rawt hman thin chu a ni hei hi. Pu Hrangpuia hi a uang ang reng hle mai a. Aw. Umm. Pu Hrangpuia hi ka sawi nawn leh duh chu kan chhungte an ni. Chhungte an intibuai ngai lo. Pu Hrangpuia hi kan chhungte an ni a, a pi leh pi, a pi leh ka pi hi cousin an ni. Tan chuan a size a tha tel tawl viau a ni. Chuvangin Mizoram dung leh vangah hian amah anga chak hi an awm kan ring lo hial a ni tih kha mipui ten lo hria la. Tunah hian rod a te atangin kan en hmasa anga a rod tak tak a ni leh ni lo inchian hmasa lawk teh ang. Hei hi rod, ring rod kan tiang chi kha a ni a, helai insakna lai atanga rawn lak thei hi ni a, chu chu amah Pu Hrangpuia'n a hmu hmasak pawh ni lova ih a remchang kan va lak hmasak a ni a. Hei hi rawt heti an elh mai chuanin kei pawhin ka elh ngil ve thei mai a, hei a ti hmasa ber ang a, chumi hnuah chuan hei hi sut thum a ni a, sut thum a ni a, hei hi a hmang leng a, sut li a kai ang a, sut nga awm chuan kan tih belh thei ngem? Kan han dap deuh a, sut nga hi awm lo tlat mai a. Aw, kan hmuh mipui lamin in hmuh hlauh chuan sut nga in rawn keng thei dawn a nih chu. Engpawh ni se. Hei hi mahni bana tia han zem mai tur chuan a harsa khawp mai. Amaherawh chu Pu Zangpuia hian a te atangin an ti chho vel dawn a ni i lo thlir ang. Hei tunah hian ring rawk. A banah awlsam takin mi thenkhatin a buara hrui an zam angin tunah hian zam zo chiah a ni. A phel sak tur pawhin a har khawp mai. A mai tir leh lo lo mai ang u. A na lo maw? A tih chu ka ti ve mai a, mahse. Kan inthlau hret a nih hi. Kutah an zem miah miah a, tuai ropui zawk, ai lian zawk, sut thum an zam an zam leh dawn a ni banah. Chu chu tunah hian thlir dawn a ni. Tunah hian sut thum hei sut thum tiraw sut thum a nia hei hi an zem leh dawn a ni sut nih ai khan a lian a hei rawt tak tak a nih leh ni lo hi i chian leh lo lo teh ang thir satliah te lo nia nge. Rawt chu ni ngei mai a. A a ni hi a chiang e. Tunah i thlir leh teh ang. Kan paih chawk chawk mai ve ni chiah ang. Rod su thum a banah an zem leh miah miah a ni. A lawm nan kut in beng tiang. Tikhan kan hmu em? Rod su thum. A chak deuh takin pu hruai tluang an han phel sak teh se a. E ka zo lo ang a. Ngaw rawh ka tih sak ang. E ka zam zo lo tawk mai tawh. E tawk mai ha. Tiro. Amah hi. An sak ve lo ve. He tunah hian Rod Sut Li a banah kan zem leh dawn a ni. Tunah hian Rock Sulli banah a zem a ni. A hahthlak em em mai a chuvang chuan amah pawh hei a thlan dup tawh a, a hah khawp a ni. A patling thenkhat tan chuan i leng chaih tham a ni. Thila thil tih pawh hi. Hei Bharat Chowdhury pahnih awm a, Pu Hruaia'n a duh zawk zawk hi thlang anga Pu Hrangpuia'n a pal chat dawn a ni. Japan hlo emaw ti dawn a ni. Tichuan, khawi zawk nge a duh zawk an chhit tir tih kha a rawh e. Hei thar deuh a a hi an tih tir dawn a ni. Chuan a fei leh fei loh hi TV ah kan lak hunah naupang in a uai thin ang tah hian. Ai nge lo e. Kan hmai khan a hmai. He ka hi kawng pakhat a khat. Hei para chu a fei nge fei lo em na tura kan tih ni. Niu phai pui kan duh ni. Chuanin tunah hian he para chu thar a nia hei hi. Tunah hian a kal chak dawn a ni. Tunah hian a buatsaih a ni. Mipui te. dawn a ni. Chuvang chuan mi na mai lo a ni. Kan hriat tur a chu. A kut tha pawh hi chak a ni tih hi kan en leh dawn a, amaherawhchu amah hi a kut zungtang mahnia a lo beng sual avangin ih tuna kan tih tura pawh hi a puitling dawn nge dawn lo kan hre lo a, mahse kan sum chhin dawn a, a na a. Tunah hian a kut te hian a vah tura hi a chak nge chak lo hriatna turin tunah hian kan en dawn a ni. Chumi tur chuan hei Pavei lama mi hi Lawmsangpui a ni a, Mizoram ah pawh wrestling ah te pawh chhuak inside ah te pawh training a lo awm ve hrep tawh. Tin Sialhawk ah chuan tunlai tlangval ah chuan a ni hi a tha hi a chhuah awm ber mai awm ang e an ti hial a ni a. Chumi chuan Hrangpuia Kutetia vak tura hi lo nem thin a tum dawn a, chumi a chu tunah kan thlir dawn a ni. Chumi chu ani hianin a theih loh chuan a tlawm thlak viau ang. Chuvang chuan Mizoram a inchai chang kan hriat te laia Sialhawk tlang chunga mi, ani kum 15 mi vak tura chu lo kan tawh dawn a ni. Chu chu kan thei dawn nge dawn lo tunah kan thlir dawn a. Tunah hian lawmsang te pawh theih tawk a chhuah ngai a, tin hrang te pawh theih zawng zawng nen a sawm khawm dawn a ni. Tunah hian ka rawn thlir dawn a ni. Tian a kut a vah a vah ka thlir dawn a, chumi chu lawmsang te hian lo nawr tum dawn a ni. Chu chu tunah hian kan en dawn a ni. Helai hmunah hian kan ti Tunah hian leiah hian tian a phak dawn a. Chumi chu tian a vak thei tir a tum dawn a ni. Chumi chu Lawmsangpui hian helaiin a lo buan ang a, a lo lo hnem dir a tum dawn a ni. Chu chu tunah hian kan thlir tur a ni. Chumi chu insum nawr lam a ni lo, thil dang nawr a ni. Tian ka tih dan ang zawng. Helai chin vel hi ni maw? Tin, hei hi a ram ni a nia. A tlawm thlak viau dawn a ni. Chuvang chuan kan ngai ni tawk mai. Aw! Ka dul e! Nghat leh rawh le. A tam thei tawk ai mai a. A khawng tawh khawp mai. A pangngai chu ang thei lo a thler ta leh nghal hei. Aw. A bial ngar se a khawk a khawk chhe ta viau leh nghal a. A hman tlak tawh kher lo a hei. A nem vek tawh mai. Hei a a tha tawh lo. Bag a ni a aw. Aw tuna kan hmuh lai hi chini quintal bag a ni bag thar hlak pek lai a ni. Hei hi kudam atanga lak chhuah a ni a. An vita chini ngei a ni. Heng lai te pawh hian hei. Chini bag thar hlak la hawn miah loh. Eng angin nge a sawngbawl dawn tunah hian kan hre lo a ni. Ei rawh. Aw saw saw chini bag thar quintal khat bag ve ve nia zak zia kalpui a tum dawn ni tunah hian chuan bag hnih chu a hlan leh zawh chuanin Bag hnih khi a kalpui anga a hlang leh anga chu chu aw khiti khian a hlang leh anga a la zawh fo chuan hlan a tum anga zawh leh fo chuanin bag thum kan phuar khawm sak anga a pu leh dawn a ni. Bag thum chu an put an tum leng a put leh theih chuanin buhfai bag keisawm ngai kan kan tiang leh dawn a ni. Aw khai le. Tum dawn e. Khai le. Umm. Aw a hlang leh ta ngei mai le. A hlang chiang alawm. Quintal hnih chu a hlang leh ta ngei mai. Tihian chini bag quintal bag kha bag hnih chu awlsam takin an pu an keng a an hlang leh bawk a tunah hian bag thum an phuar belh bawm anga chuan put theih a tum dawn a ni a lian nasa mai sia bag thum chu phuar ngheh pawh huphurh awm dawn khawp mai. Quintal thum hi pian put zawh tum a, tlai nia lungte te awm a, lungte hi rah hrual palh chuan quintal thum in a del dawn a, an then fai sak a ni tunah hian a kalna tur. Quintal thum hi pen khat pawh pen pui chu har viau ang a, kalpui a tum dawn a ni tunah hian. Kalpui anga tilai sai awmna thleng vel hi buara awmna thleng vel hi a kal anga tah hian a hlang mai dawn a ni. Chuan dah mai dawn dawn a ni. Umm a dah mai ang chuan. Aw quintal thum. Come on! Aw khai la khai la khai la. Aw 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 aw. E a hlang ngei mai. Aw kha kha. A chiang e chiang e. Pu Hrangpuia chak zia chu tikhan kan han hmu ta nual mai a, hei tihian a nupui a ni a, a chhungte hi han ti lang ve ila, Pi Ramhluni a ni a, a nupui hi fa hi mipa pahnih leh hmeichhia pakhat an nei a, hei hi a fa u ber a ni a Lalthazuala, a bula mi naupawm hi Lalthazuala nupui Mahmuni a ni a. Chuan a fanu tuna nula kan hmuh hi Lalhmangaih a nih a chuan an fatlum ber hi Faka a ni. Hei hi a fate tu leh fate an ni a, chutiang chuan Sialhawk a in leh lo neiin an awm a. Pu Hrangpuia nu hi nu chak tak mai a ni a, Pi Thanmawi a ni a, ani a vanglai pawh nu chak a ni. Buh tin. Thum hi dawrm ah a rut a, thut pawh thu lovin a tlangah piaiin a theh kual a inhlan mai thin a, chutiang khawp chuan a chak a, zunram a thiar duh pawn a buh phur lai hi nghat lovin zunram a thiar pui mai thin a ni. Pu Hrangpuia chak zia kan han thlir a ni a, hei Sangni leh 21 September thla a ni tunah hian Pu Hrangpuia in leh lo a ni a, helai hmun hi han thlir zawk zawk ila, hei Skylink lam te. An bia a, an ni hi tunah chuan awm tawh lo mahse la phal tak maiin he channel ah an video upload min phal sak avang hian kan lawm em em a ni. Skyling Pu Vana te, Pu Haria te an ni thian ho chungah Leisekawt chuan lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. He Pu Hrangpuia chak zia hi sawi tur tam tak a awm a, amah hi chuanin hmuh theih tawh loh thil han sawi vak vak kha a hreh thin avangin a sawi tha duh vak lova han zawh pawn Mi sawi erawh hi chu tam tak ngaihnawm tak tak hriat tur a tam em em a ni. Inchhungah hian han lut ila amah a awm chuan eng eng emaw han inkawmna mai mai te pawh han neih pui ta ila tha awm e. Helai hi chawhmeh a lo siam a, a hman em ang chu maw. Hei tunah hian kan han thlir liam tak. Kha Pu Hrangpuia insaw te a ni a, hei tunah chuan vawiin ni hi ni 21 September 2021 a ni a. A lo hla ta vang vang viau mai a, 2007 kum kha chu he Pu Hrangpuia'n min la dampui a Sialhawk ah pawh amah ngei mai hi tia han ti ti te hi a chak awm a. Ih tunah hian amah hi Sialhawk Branch yma ah hian Adviser Kum 13 a nihna a ni a, Sialhawk Branch yma hian an hmang tangkai khawp mai a, chutiang chu nia helai hmunah in leh lo tha tak mai kan han hmuh tak ang khan a nei a, a vawiin hian kan han titi vel mai mai dawn a ni. Chuan tunin kum engzah i nih tawh? 68. 68 i insaw lai kha chuan kum 50 val vel bawk. Kum 55 ka ni a. Khata kha tha thum lam phang thaw nia, kha kan han hmu a, video ei saw hrang hrang te kha a hmuhnawm khawp mai a, hemi tam tak chu chanchin sawi te hi kan hriat ringawt nia, nangmah chuan a tak tak kha kan hmu thei a, a lawmawm khawp mai a, e tunlai hian ti daih daih la han ti ti ta mai mai la, hrileng hian khawvel min ti buai khawp mai a, helai thingtlang kilkhawr pawh min ti buai a. Hei kan fimkhur dan chungchangah hian eng nge tha tha tawkin i hria em khawlaia mask vuah tih te intawh pawh tam loh te khan an tia thu kan awih tawk te hian i hria em khalai vel kawng mai mai khan eng nge i lo thlir ve dan i awm hmun atangin. Ni e, helai chuanin thu pawh kan awih tha khat viau in ka hria, amah chu thu awih a hlauhawm dan te kan han inhrilh a, Hei fimkhur a ngaihzia te kan han hrilh a, chutah chuanin a hlauhawm dan leh fimkhur a ngaihzia hi kan hre khat viau a nih rual hian a la tawk lo deuh a mawni chu aw. Hei kan tual zal nun hi naupang khawklai leng khawlaia pawn to tih ang khawlai leh leng chhuak khawlaia infiam te hi kan la tam mah mah ten ka hria tin khawlai kal te pawh hi kan en Vel thek chhuak a helai kal te hi kan kawmthlang vel leh inbul vel te Mass vuah te hi chu kan uar khawp mai a, lawmawm khawp mai a, hlauhna chang kan han hria, fimkhurna chang kan hria in ka hria, Marawh chu tuna ka sawi ang khan tun ai hi chu la ti leh deuh hlek thei la chu ih naupang puitling hi chu pawimawh kal hei hi chu ih thuhran a nia, naupang tual zal nu. Khawlai leng tual chan hi kan la awm deuhin ka hria. Hei erawh chu nu leh pa hi kan tan deuh chu la ngaiin ka hria helai hle hi chuan. A pawimawh a pawimawh khawp mai tawh hei dawr kal tur te pawhin naupang hi chu theih chin chin a tir lo ta ila tih hri hri awm lai na na nai chuan tawh hri an lo kai palh kha chuanin a buai thlak zel a chhungkua kha min nghawng zel avangin a pawimawh khawp mai a tuna i rawn sawi kha. Kan fimkhur tlang a ngai hri hian min ti buai teh hrep a, engtia han beih let vak dan lah chu awm bawk si lo va, chuan a nih leh i hna te hi ram hna te hi la chhuak pem. E pui lo, a keimah hi i nge ni ka ti deuh ve then thum ka ti mai a, hei thawhah hi ka nei a, hei hian mi ti chak lo va, hei hian han kal vel vei leh han len te pawh hi Mi heti phur lo deuh a, ama erawh chu zing kar kha hri awm loh lai deuh ti mai ang. Hri ti hlim lai deuh kha chuan zingah hi chuan ka leng ve thin a, he ti hian hmar lam te ka va thleng a, kawngpuiah ti hian ka let phei a, a chang leh he ti ka kawl vel a, mi kha ti harh khawp in ka hria, tun hrian hluar deuh ti mai ang ah hian erawh chu ka chhuak vak ta lo a ni. Chuan a ni. Kal zawk hi ka kal a. I chawi te hi la tui reng reng em zan te mut thei lo thei nei em? Chawi hi ke hi a thu hrim hrim in chaw duh mi hi ka nia. Ka chawi hi chu tui lo ang tia chawi tlem lutuk ang hi chu ka la ei lo a hrim hrim a. Ka ei hi chu tlangpui mi ei pangai ang hi chu ka la ei in ka hria. Tin mut te pawh hi ka mut thei khawp mai Pathian zarah ka mut te pawh la tui. Marawh chu hei thaw lam chu ka tho zing thei ang reng a, khua var fel, khua var hma deuh te chang chu khua var atang hi chuan ka harh ve mai a, tiang ka thaw zingah hian chu ka sawi ang khan khawlai mi tam hma te hian ka ti a, he tiang hmar lamah ka phek peng peng sawtah chang leh kawn zau te ka va thleng a tiang ka kal let a, tite chuan ka kal a ti. He a hnathawh lo tak hi chu ka ti tawh lo. Nge kum upat tawh leh thawh hah neih phei chuan helai inah tangkai tak erawh chuan i awm tho siang a tawh. I chhungah hian i tangkai viau hian ka hria. Rawn luh pawh hianin lo che vei mual mual zel mai a tih theih kawng kawngah chuan. Chuan a nih leh hei kan Mizo nunah hian inzawt ta daih ila tlawmngaihna chungchang hi in vanglai hun te leh tunlai hi a inthlau viau em enge helai tlawmngaihna chungchangah hian tan deuh kan ngai awm chu han tih chi nge nia in hun lai tlawmngaihna leh tunlai tlawmngaihna kan han tih angah hian khalai kha i hmuh than teh Heng an hrilh leh teh. Umm. Nge hei hi a vei awm a, hei u a tlawmngaihna han tih ah pawh hianin ai upa zah tih te pawh tung tel mai a tho a, tlawmngaihna kan tih hi chu a tlahniam deuh hret hret emaw ni chu aw tih hi kan hmuh dan ve deuh mai mai chu a nia. Hei thlan mai ni khuah angah te pawh hian naupang te mah la ni a kan tih ve lai ti mai ang. A kha chuanin thlan lut lo. Thlan khur a lut lo pawh ni se, lut peih lo pawn luh loh tur, hnaih tur, a bulah hnaih tur, a hmun hrana lo thu hrang kha chu ih a tha lo a nia an ti a. Tichuan a thu hrang deuh leh engemaw thil lo sawi khawm deuh ang hi chu hnah chhawl te hi a ruk hian kan hal a, kan hal hluak a, kan innawr thut mai thin a, a nih loh leh. Tuman thinrim leh lo. Thinrim chin. Thinrim deuh ni kha chu ani chi lo. In nuai ho fan. Tin chu bakah a fai deuh apiang hi an bal emaw tih mai tur le. I fai deuh chi ang hi chu kan zun hian lei kan chiar a. Chuan i an lu te hi kan in tak vak mai ni. Kha kha huat chi. Thlan lai duh si, thlan a lut lem si lo, hla deuh lo, fai deuh lo awm a kha. Aw kha kha. Chutiang chuan a var upa lam deuh kha. Var upa khan min fuih a. Aw khatiang zawk khan. Khan aw. Khatiang kha chu kha kan chin dan a ni. Chuvang chuan kan vai hian kan hnaih theuh a, kan hnaih theuh a, kan hnaih theuh a, kan hnaih theuh rual khan hnaih na nana kha chu luh ve nge nge khan deuh thin a. Tah pawh chuan a tlangpui thuin thlan laih ni khuah hian A ngaia te hi an lut lut duh khawp mai. A awl hi kan awl reng duh reng khawp mai a. Chuvang chuan heng laite pawh hian i tunlaiah hi chuan tan chu an lak tawn ngai deuh mun chu tih te chu ka ngaihtuah a. Tin, tlawmngaihna thu ah pawh hian tlawmngaihna te pawh hi a tla hniam deuh em aw te hi ka ti deuh a. Tin, chutiang bawk chuan tuai upa zah tih ah te pawh hian Kan tlahniam deuh theuh a ni chu le tih te ka lo hmuh ve dan mai mai chu. Nia a dik khawp ang upa ai upa zah hi kan Mizo nunah hmanlai atanga lo inzirtirna tha em em mai a ni a, tunlai hi chuanin sawi deuh khan a nep riau hunlai chu ka rawn hmu pha chiah lo nang a. He thawnthu te leh zirlai bu ang te kan rawn inzirtir chhohna atang kha chuan entawn let leh ngai kha chu kan nei ngah mai a, khatiang vel kha kan ni a. Chuan tun tun hunah hian i chak lam kha han lut ta daih la lawk a, ih khami i vanglai huna ih i thil tih ang kha. Hei tunlai ah hian han ti leh thei tur chi ang awm zeuh ta se, han zuam leh thut ang chi te nangmah ah hian i nei ngai em? Khalai kha engtin nge i ngaihtuahna te rawn lan chak awm em? Zuam thut te hi chu taksa rilru hi chuan zuam a, rilru zuam ah hian kan pha tawh lo, pha tawh lo hrim hrim a thil han tih pawh hian han zuam mai zawk a lo khawp mai a, Mal chuan tir a tih hleh theih chu awm tawh lo niin ka hria. Rilru kha taksa tha khan a tlin tawh lo ve ang maw? Chuan i kha skyding ho buatsaih Sangni pasarih kumah khan kan en ta a, khalai khan kha zawhna hrang hrang pawh i dawng tam khawp mai a, khatah khan ka hriat chhuah loh chuan i thil hrang hrang i chak saw khan zawt ta che a, chartin bung a hmawr a, Chartin bung ni lo, chartin tlawn a hmawr a tir lek kawh zo tih vel hi kan hriat phak chin a ni. Khalai kha i biak in sakna velah nge ni mi in sakna kha tiang han lek kawh kha i nei tawh em mi tih lai kha kan zawt tlat thei che. Kha kha chu lek kawh han tih khan i nei deuh e, i hall kan sak hian a chhung kan thing sakawr lian kan sa a, a nghat bawk hian chartin kha a inkham tawk ta. Tah chuanin he tiang ka inhuan tang a, kan han tih dawn khan leh lawng khan tia pawh khan an tlangval ho khan an tih khan rawh khanin anmahni khan buh ta thin a, pahnih an ruah kha rem bawk chu tan a. Tah chuanin lehlam an awm kha chu ka pe. Chu pawh hmawr a lek ka ni lo, tia ka man hi a hmawr tiang vel ka man a tiang. Hei hmawr hian hei hi a kar dawn. Hemi ban tha chakna kha i lek phei mai va pe mai a, khalai te kha. Chuan tih ka tih khan tih ka tih pawh kha tih a tla kha tin tih ka tih kha a man tel a man an lo man a maw ti khan tichuan ka pe thei. Khalai te kha chhui hi kan hria. A hmawr te ka man lo. Khalai pawh kha ni se pathum pahnih pathum tan lo chu ka man ta khan fit khat vel chu awl ang. Tiang a man tin an man chawi deuh kha ka ti a, hei a hmawr kha a kar kha. Helai khan a lo kar anga ti hian ka ti a ti hian ka ti a. Mahse kha kha chu tha thangah tak lo dang deuh tih theih kha ni chu hrim a, khami han khalai kha kan hre chiang chak deuh hrim hrim a, khang kha sawi dan kha la awm lovin ka hria a, thil tam tak pawh sawi tur chu lei ngei ang a. Chu chu ka tih dan chu ni, a hmawr a man a tia ti a tih kha chu a hmawr te a ka man lo, a hmawr in ka ban hi kar. A hrethiam e. A rura khawp mai kha tiang ang han tih thei kha i tha chak tak nih loh chuanin a theih chhung reng reng aw kei inti ve ngawt dawn ila a fit ruk a tan pun pawh ni se ka zo dawn lo sa tih ka hre chiang a ka tiang vel khan e hei Pu Hrangpuia tunah hian tinge min la dampui a an sawi tawh khan a chak zia kan hria a i rei tak pawh min la dampui zel se kan duh tak zet zet a hei vawinia inah tiang hian a video te Han tho chhuak an han tum tak ah chuan ti hian han kawm zawk zawk a ni e, engah lawmawm hle mai.